arithmetic part kan chananga percentage ring kan chok chananga nge percentage percent kon chia za ze la tina ni me maths sa reng na hian percent le ratio hi kan hriat thiam nge ya percentage le ratio and proportion kan thiam chuan thil dang kha aron kal zut to mai dona mi base fact khana chaw theya chu wang chuan percentage le ratio bi khi thiam uluk nga ya chuan percent a chuan omje chu za ze la tin hatro nge per 100 soina per 100 soina chuan percentage kan soi chu antinan hi 50% ka je khai mi omje chu 50% tin atro 50% percentage ka chu chuan chumi omje chu 50 divided by 100 percentage atangin fraction a kan chanti ron chuan fraction a kan chanti ron chuan divided by 100 kan tia chuan he fraction hi omje chu kan engen yang kan divide anga 1 by 2 lo chuak ta chuan fraction 1 by 2 kan nei ta 1 by 2 he fraction hi engen yang percentage a kan convert le du chuan percentage a kan convert le du chuan exact percent nge 1 by 2 hi exact percent nge ni ti kan hre du chuan 100 in kan multiply ve thungang chuan 2 into 50 nenga chuti chu 50% ina hata kan hre tur chu percent atangin fraction a kan convert don chuan fraction a kan convert don chuan divided by 100 in kan ti ngai chuan fraction atangin percentage a kan ti don chuan into by 100 in kan multiply ve thungang chuan ta hian SSC te banking tan chuan thil hriat sa tu nge ama hei kan lo enchena fraction atangin percentage nge in convert sai kan hriat sa lo chuan lekina exam na khan time kha waste lo tu kama se Mizoram MPSC te khating exam chi UDC exam khating ve chuan time hi kan nga 3 hours kan ne khmi chung chuan question za kha chu atam lawa chu wang chuan chu ta maths po question za kha om don lo ta entina SSC le chuan 1 hour chungin maths kha chu kan nge question za kha kan chan man ngai ta kha wang khan trick hi kan hret nem ve ngai em SSC kan ti chuan banking te chu wang chuan fraction atangin tinge percent a kan dang kan convert ang endinan 1 by 2 fraction chu kan hre ta da 50% ania 1 by 3 ni chuan 33 1 by 3% chuan 1 by 4 ni chuan 25% 1 by 5 ni chuan 20% 1 by 6 ni chuan 16 2 by 3% 1 by 7 ni chuan 14 2 by 7% 1 by 8 ni chuan 12 1 by 2% 1 by 9 ni chuan 11 1 by 9% chuan 1 by 10 ni chuan 10% chuan tikhan 16 vel thleng chu hriat kha poya hriat kha acha 1 by 11 ni chuan 9 1 by 11% 1 by 12 ni chuan 8 1 by 3% 1 by 13 ni chuan 7 9 by 13% 1 by 14 ni chuan 7 1 by 7% 1 by 15 ni chuan 6 2 by 3% 1 by 16 ni chuan 6 1 by 4% chuan tikhan awesome dawin engzat nge 1 by 6 coming on pek chuan fraction coming pek chuan 6 1 by 4% ni ti kan hre dawn tina chuan SSC tur tan te pe chuan 20 thleng pakha poi lawa 1 by 19 1 by 21 1 by 20 thleng in enanga chuan zeg bek lo le tra 1 by 17 to 5 15 by 17% chuan 1 by 18 a chuan zangenia 5 by 9%
1 by 19 ah chuan 5 by 19%. 1 by 22 5%. 1 by 24 to 4 1 by 6%. Chuan 1 by 25 hi chu shet sa tun angai ni 4%. Chuan 1 by 40 te ka tiang chi nge tlema lak lo la ho kha bide kan chaw pa ten kan soinga chuan hemi kan share poi mo khan chu income kan lo ni da ni engemani kha income increases by 20% ron dita kan question a khan income kha 20% ron pung dina omje chu income kha cheng zan ta se som hina pung don dina chuti chu za som hina pung don dina tra chumi mje chu I kan di calculation kan ti chuan 5:6 ron so dona chuti chu 20% ka chu kan shasa 20% chu 1 by 5 ti kan shasa draw chuti chu hei kan initial ani kan new ania 5 ania kan initial chu chuan kan new chu 1 chu a increase ni chuan 5 plus 1 pakhatin increase don 5 plus 1 chu 6 so entinan income decrease by 16 chu by 3% ron ti beta se enti kan tiang 16 chu by 3 chu 1 by 6 ni ti kan shia ta chuan kan initial chu 6 ania chuan hei kan new tur ania mase kha a decrease ni chuan minus draw 6 minus 1 chu 5 chuti chu kan initial chu 6 kan new chu 5 tina one question kan china ha if 14 chu by 7% of a number is subtracted from itself, then the number becomes 4242. Find out the original number. Original zong ro mitia chuti chu 14 chu by 7% kha nge eng fraction nge ni ti kan chasa 14 chu by 7 chu 1 by 7 ti kan chasa chone kan initial ania initial new kan tianga kan initial chu 7 ania if a number is subtracted from itself kan chu chu 7 chang hian kan subtract don tina 7 minus 1 chu 6 chuan then the number becomes one chu number chu 4242 ron kalang ti chu number chu 4242 ni don tina kan new number chu 4242 find the original number chu engzat nge original la chu engzat nge ti kha jong ro min tia engzat nge niam chuti chu I kan niwa khan 4242 chu chuan hemi chhok thei tur chuan 164242 hi engzat nge ani ti kan multiply kan divide anga chuti chu 707 anga 6 into 707 chu 4242 nia chuti chu 7 into 707 chu 4949 ania kan original number chu 4949 question dangat ni chinang if 16 chu by 3% of a number is added jen mi kha subtract ania tuna kan 8 ve chinang itself then the number becomes 5670 find out the original number zong ro min tia 16 2 by 3 chu 16 2 by 3 chu 1 by 6 ani ti kan shatwa draw chuan 6 kha kan initial ania
chuan hemi number tang kan add dona ti add ron tia so the 6 plus 1 to 7 with itself, then the number becomes to number 2 5670 ron kalangati 5670 ron kalangati. So find the original number chu insan nge niang 5670 sok tu chuan 7 chuan 810 in kan multiply nga ti chu hepo hi 810 kan multiply chuan kan original number chu 4860 lo choka question part kan na china a mixed question to na chuan if 14 2 by 7% subtracted from itself, then the number becomes 480 if 12.5% is added with that number, then what will be the new number? 14 2 by 7% of a number is subtracted from itself, then the number becomes 480 if 12.5% is added with number, then what will be the new number? In a new number niang ti min zo la 14 2 by 7 ha kan sa 14 2 by 7 chu ingzat nge ni ti kan sa chu 1 by 7 ti kan sa chuan hemi tang hian 7 ka kan initial ania chumi jang cha kan subtracted from itself 7 tang in 1 amale ma kan subtract chuan 6 and don tina, then the number becomes 1 to number 2 480 ni don ti so number 2 480 ni don, so this is 480 chok thei tur chuan 80 kan multiply ngai chuan 7 a hian 80 kan multiply ve chuan 560 chok chuan if 12.5% is added with the number to be number tang chuan 12.5% ni kan bel le chuan what will be the new number thar nge among ati 12.5% chu exam nge chu 1 by 8 ti kan chia chuan 1 by 8 chu 8 kan zia kan initial khatra chuan kan new number kan added don ti chumi jang chuan thil number kan add chuan will be added with that number atia, so the 8 plus 1 to 9 nia kan add chuan what will be the new number tur hi enge ti min zot chuan if 12.5% is added hemi number tang hian 12.5% kan add chuan an ti atra question kan share chen chuan chu ti chu hei hian 560 tuk don tina chuan 560 chok ti tur chuan 8 atang chuan 70 kan multiply ngai chuan 9 into 70 chu 630 chuan kan new number what will be the new number chu 630 ni don tina